Ole, kan channel minor clear sak tu song te hin zawain che bai kan buk le chu tun ruma suan aminol puina kan ti ro tur te lampang han se ve la thung do ni la tun ruma suan UEFA kan ti Union of European Football Association noya khuan mizo te hen tin nge coaching license kan ne theng ti chungchang kan se ve thung do na hai ti lampang tui tan te angai poi mo tan te le mala a bultan du tan chuan abeng war thak viun karinga maro chu angai saklo tan le atui ve lem tan tui ve tan lem lo chuan atang kai le tuk lo mai thei chu mi ni rol ro chuan mi pakhat chau tui na emo kan zawaya kan tui tan thei tur tam tak pu mi then khat tan chu an tui na berte anei zon na ta na an man ro poi mo ber alo ni ve he boka chu mi ni wang chu tun tu ma chuan engtin nge mizo te hen football coach tra foreign degree ti te ang kan nei theina ma kan langa bul kan chanang ti soidoni la ama sapera chuan Mizoram Football Association kan nei lian ber MFA ni MFA noya district tinin ADFA kan ti temo Aizol District Football Association te lunglei di District Football Association te katikhan District sang ten Football Association an nei ang khan le District sang apo football club sang kan nei ve ang khan in England rama khwan Football Association sang anom country chuan chumi pi lama chung club sang anom kan shramboka country lo hemi County Football Association County FA kan tiang chi ten lom ve le zel chung te chu tun tuma chuan kan soi do ani ama sabera chuan football kan tuya coaching line ate kal kan du chu tiang zong te chuan kan lo ngai tu ngai lo mai theya tuna chuan ngai tu na than seng do nil thavian ka ria ama sabera chuan football coaching line kal tur chuan tin phone kan en pa me nga ol samjok nan level sang ta level 1 oma level 2 oma level 3 oma level 4 oma level 1 hi an thak to ta tuna chuan introduction to coaching football tin to ta chumi introduction to coaching football course chu ama tunma FA level 1 football coaching course an ti khanita chu tuna chu introduction to coaching football tin ta chumi training theitur chuan at lo bera niam bera kumsom paruk kan ni nga ya ti chuan hemi training chung hi Carly online course india tuna chuan ama ka chuan tunma de rileng ena min ti boi ma ka chuan online ani lova inting ani class kala tiang chi kha ani ti chuan a course fee pound za le som rukani a British pound mo chu India poisa hin tuni punain British pound hi pound khat le India poisa cheng sa ni ka chi lova kha chu lo chut mai ta ola thain kring ti chuan a course fee chu a course nei sok mo chu pound za som rukani ta ti chuan chu mi introduction to coaching football chuan heng sang te hi an zirtur kan ti do meaning workshop 1 and 2 omanga chumi chuan build a practice in tia ta chu introduction te qualities of coach te engtin nge a game rule te scoring system te England engtin nge game an khel ti engchi te engtin nge kan practice ti rang mo tengchi han ti khalo ngai ta chuan workshop 3 le 4 chuan develop a practice ani ta an mani an ting so practice kan ti chuan an training mo an injir na kha kan ti ma son dan turen ta number 1 chuan ama mi kha an review don ta review an kal photanga anu chuanin England ramina an DNA mo an mani anh ti kan sayang an DNA kan ti chuan mani chung rila ning chuan mani thiam tak tak chi te an game khelang system ang chi kha anjir tir le anga ti chuan technical components of the game ti te principle of play ti te develop a practice of for your players ti ang chi te ta asap trong khanin in thiam thawanga ti chuan workshop 5 le 6 le 7 om lenga chumi chuanin ahman ti to te khan training lenga engtin nge players te ma kan son tirang engtin nge thui tak rei tak in khel ti turingan bui puyang ti ang chi te kha ani chhole ta ti khan azong jak soi chuan nakina anin omang ti lo oma chumi ni wang chuan kha i level 1 big chun da se level 1 big chuan kum som paruk ni nga ya lo bera ti chuan a course fee kha
pound za som ruk ni ti khal khata ila chumi tur chuanin nge thiam no vani sa em po ngai lem chung lo I anramanga phei chuan England anga te phei chuan kum no pangte kum som par khan coaching course ka kal tan thei do tina ni chu ti chuan dot le chuan khami level 1 a kha kan lo zo to chuan an next move tura chuan level 2 lo do on ta level 2 a lu chho tur chuan level 1 kha kan zo phuta ngai ta ni ti chuan level 2 a po hianin level 2 a po hian nisina I kan le le nga Carly ti kha omji a chuan nitin class kalangai lova tuna hin online ni wangin akal dani han soi chat hi hara ma chuan antinan tunkara class voi ni anenga Carly ka tiang chi khanin thakhat ang chung khanin hemi course kha he zo thei ta chumi omji a chuan khami level 1 kan coaching class kan kal chung chuanin England kan cham to bangai ti na ni chu ti chuan kina kan soi jelanga apoi mo turte le enge visa apply dan turte chumi pi lama chuan inting kan yang khami visa va apply a kan thil nei tur tru le poi mo the kan soi sojel don ni chuan number 2 a chuan number 2 ti level 2 a chuan level 2 course ha chuan a tul tur chu masabera chuan level 1 a kha kan pass phota nga ya level 1 kan pass anga ti chuan chumi nuwa chuan level 1 kan pass no chuan level 2 kan kal don ta level 2 training course la thei tur hianin kum som paruk ni kha ala tok kum no pang bara ni chumo ti chuan ai ta chuan course duration kha hun chung kha darkar za somli panga ani chu total qualification time ani ta 73 hours guided learning ani ta ti chuan kha duration en ta omje chuan level 1 ang le tho khanin level 1 kan ti ang tho khan ni tina vakala vati tlut kan ni lem no ta entinan tunkara class voi ni te voi thum ten neng kha tenga an class va atena khani an hours kha ahun chung hano chu don ta ni ka teng khan ani ati chuan hemia level 2 an pass to chuan level 2 hi tuna hian an upgrade don tila mingan thlak dona tu an mingan thlak na chuan yefa C ani tonga C coaching certificate mo coaching course ani tonga asang thodom view mai C ani so tonga ti chuan chumi va training thei tur chuan level 1 kan zo phuta ngai ni ti chuan level 2 a chuan enge an zir tur ti chu le level 2 a chuan block 1 an zir tur chuan engtin nge coaching kan pe ka ti chuan level 2 a chuan block 1 2 3 om dona block 1 a chuan how we coach engtin nge kan coach ang mo omje chen engtin nge training an pe kang engtin nge kan zirti rang ti na angin lo soita ila ti chuan chumi a chuan course introduction omanga introduction to coaching omanga football review and consolidation omanga role of the coaching philosophy te the social corner te helping players learn te motivation te self esteem practice spectrum developing skills an mani theina kan highland dan turte kan puidan turte an thiamna kan ti ma son sak dan turte kan zirdona ti chon block 2 a chuanin course introduction omlenga block 1 kha review learninga consolidation aninga ti chon players potential players theina kan an zong don to tani managing difference chuan developing behavior tite managing mistakes tite the physical corner tite kha asap to ang ngol khan kan thim vek thowanga asan pa chun soifi alo maila I nangma ni ina in en theitur khanin I google khan search vek theithowa emi karon ti na zo ka chuan alo la bengkhon ngai lo alo la khachi ngai lo te tang khanin ati dan omani kalkong omani ti kha kan soitumna ni ta se ti chuan block 3 a chuan how we play engtin nge kan khelti rang mo course introduction omanga block 1 le block 2 khan review wanga chuan in position 1 omang in position 2 out position 1 out position 2 omang goalkeeping keeper engtinge keeper te po kha engtinge training pe ti kan zir ton ani level 2 hian ti chuan level 2 a hian kan sui to kum som le paruk ti en heta in course fi haron lang lova maro chu level 1 kha chon to tura ngai chobila
an course hi sang tel tela a to tel tel zela ti te kha kan thriat tel thowanga a thra a ti chuan hemi FA level 1 introduction to first aid in football ti te khateng chi te po kha an training vek don a chu a toy zo in soi tai la ti chuan level 3 a kai chho do ni la kami a system a step by step a chu nangma ani khan lo en ola in chiang zo nga chu nangma ni tang khan in poimo zo kin ka hri ani thlap thlap ron soi ai chun kan soi viet tok lo te kan soi fi thiam tok lo te po omanga nangma ni lo en khan chiang mai in ka ring ti chuan level 3 a chuan level 3 tu chun kum som pare tangai to a ti chuan level 3 ni to chuan in B UEFA B coaching license kan ni to don ta ni B chu sang to view mai ti chuan chumi a chuan a course duration a hi ama kan soi do khan hi chu thlakua tanga thlasom pani in kar tur ne anaken apa kan soi nga a sen so hi hau tak ang rang viawa chu apoimo lai tak po ni kan ti tak kan tum tak kha angai entirna mi punan tilom ti entiran tuna level 1 le level 2 coaching course license jone ka chu harami alo poisa sen so po chumi ni rol ro jon level 1 ringot tur po kha ngai to taila visa application lo ngayang hotel chen na lo ngayanga a course fee lo ngayanga transportation lo ngayanga ngai to na pakada da taila noi khat thwa hi chu kan mangin ka ring mara chu kha e kem ani din huna entiran atui tak tan le abe tak abe tan chuanin kong om tho chan chu mizo po hi tumzo kal tlat tikanom to chuan anju training anga anju kalanga anon training chu na an na tho khan hlo kha tam ve thung don ani ti kha thetel bok ta la thang ti chuan level 3 a chuan level 3 hi soi tong han EFA B license ani to hemi course training kal thei tur chuan kumsom poret ni ngai ve to ti chuan soi tong khan a course duration a hi thlako thang thlasom pani ania deliver over the course of a season ahun bi sang nei khan an ti vele don ta entiran tuna January thla alo tantang se January thla kha chungin chumi khamini tenga vai khanin thako chunga tanga thako som pani inkar kum kha chung khan hemi course hei zo turani complete turani ti na ti eng soi tai ol sam jok ti chuan level 3 hi an pass one level 4 UEFA A license mo A license nei chho tur khanin aning an qualified don ani ti chuan ti tu sang te hian level 2 coaching football course khan englo complete angaya ti chuan first aid chung chang ni sin ngang soi te po khamo khang ding te po kha nei ngai boka ti chuan ka hriat chu lo chuan in level 3 po hi fee structure hi tlem na tuklova soi to ang khanin chumi ni rol ro chuan game ani kan tum tak kan be tak ani chon kong om ti kha setel bokila thang ti chuan level 3 kha kan lo complete to chuan level 4 kha kan ma bak re no level 4 kan le thei ni chuan level 4 kan complete to chuan UEFA A license kan nei to nga khovel ram sang English Premier League te po ni nga La Liga te po ni nga Serie A te po ni nga ting Bundesliga kan ti jong khanin coach ani thei to manager mo thran chun coach an ti head coach ten ti thran chun manager ten ti khating din huna ding thei tur chun he mi UEFA A license hi nei ngai ta ne chumi tur chuan B license FA level 3 kan ti mo FA level 3 UEFA B license kan complete put angai ta ti chuan level 4 chuan level 4 hi course duration hen 12 days divided into 6 residential blocks in tita ti chuan avenue hi St George Park ani a course fee hi hemi level 4 b ka hi UEFA A license hi course fee hi pound sang thum zaruk somli panga ani pound sang thum zaruk somli panga ani pound hi insat nge ni che ka chiang lofa tuna hianin kan en chin do nge pound hi insat che nge tin mun ni ti chuan khang zong kha ti thei tur chuanin visa application te kan ti langai don chung ti chukan soi chho je langa
kan check lo ko nga Indian nen hian engin thlo na tatang chuan za le pathum ania Indian nen in thlo na za pathum ani chuan pound za thum som sang thum zaruk som li panga chu pound sang thum zaruk som li panga into za pathum ani chuan hemi a course fee shim ah hian cheng nuai thum sing sari sanga zali som thum le panga angai don ti na ni a ti chuan khami a course fee khanin atel to chu full board accommodation te tuition te resources te assessment and certification fee te antel to ti chuan to kho mai tro to rim ta kani noi thum le ti chu a course fee ringa ta chumi ni ro chuanin ni tuna kan soeng khan visa application kan ti langai do na visa application ti na hen student nga kan ti chuan dollar pound in chu tel pound som kwa le ti borvel mi Singapore dollar hen dollar da som sari borvel ania man kum deu kha chun alo pum vele to mai the ti chuan I soitong khan a course fee tam viawa chumi ni ro ro chuan arama culture khan surem visa kan apply nga chumi application a chuan kan financial statement bo kha poi mo le ta entiran level 1 coaching a chuan coaching course a chuan a toru tuklo ta a course fee te mar chuka a course fee ngon khani lova visa application nga ya hotel thenman te khatinga ta khan kan bank statement kan financial statement kha an thadu thina visa interview na hianin chutiang te chu ken angai ta chuan kan qualified khatinga kan zo om chung ke ma ni le ke ma ni financial support kem pe thei don ni chuanin boina om chung mi lova ti chuan level 2 ninga level 3 ninga ti khan asang zela ni asen so sang zel chumi ni ro chuan I voile khata khan zu training zu ting hal rum ve khangai chung lo ta level 1 kan kalanga level 1 le level 2 chu pa ngai te kena zo thei tang level 3 china chun lo how tak to anga a hun te lo du rei to bo khate anga chu in lo dan kong kong te po kha om thein na rin oma entina tuna england a vek po in lo na tur angchi in alu thak thei dan kong te po min karing anga chumin ani lo pon mizoram po mi hausa te ka ting tak tak tui tak tak thiam tak tak kanom to khatiang te tan khan kong hi om thawiawa chung te tan chuanin kan du thu sam te kan ngai to na kan song to na te kan soi ni se ne ton tuma chuanin ana zong soi tong khan an zong te na an ngai na tur ni kher lo mai the ma ro chu ne kan channel kan da te ni khoi takin mino like sak ula comment le share kha mino ti sak zel ula tu subscribe te kha kan poimo pathian zara kan damanga subscriber sang khat kan nei so ve hun a chun giveaway te po cash away te po kan ti tur angai la tha nge tur ta chun tu tok le photi la hin sa vai chunga lom thu kan soye